Thuma hruai tawi te han sawi phawt kan duh a, kan hriat angin hei naupang inkhawmpui kan han nei a hlimawm hle mai a, kum hnih chhung kan neih theih tawh loh hnuah kan bial tan phei chuan kan vawi khatna tiin kan ziak hial a. Naupang talent tha tak tak nei te kan bial chhungah kan kohhran ngeiah pawh an awm hian thla ti muang hle mai a. Vawiina ka rilruah chuan naupang te biakin puiah nu ten in rawn hruai lo thin hi a rual awh thlak ka ti a. Thingtlangah chuan Naupang te nen, naupua te nen kan chiap chuah thin a. Aizawlah hianin naupang Sunday School chawhmah kan nei a, chawhnuah naupang inkhawm a awm leh a, tleirawl inkhawm te kan la ti ta deuh deuh a. Biakin pui kan luh hi chuan senior kal chhuak tawh. Eh, khatiang chi kha eh kan lo nia, biakin manner pawh hi kan bosal tial tial a, naupang ten biakin an hmel hriat lo lutuk hi kan kohhran mawng pawp eh a ni ngei mai a, chuvang chuan nu te pa te pawhin kan fa te kaih rual lek lek te biakin ah hian rawn hruai thin ila a tap pawh awm mahse han chhuahpui dawr dawr ila chu chu kohhran ho ropuina a ni a. Tin, naupang Sunday School hian department khatin emaw zaina senior zai kan ngaihthlang khan junior emaw primary emaw eng emaw inrini zan leh chawlhni chhun zan inkhawmah hian item eng emaw rawn nei thin ula eh chu chuan inkhawm kha a ti phui sui a, khatiang chi te kha vawiinah intihsiak laia ka rilrua lang a ni a. Tin inkhawm hi lockdown hnuah eh kan tla fual tial tial an ti deuh theuh mai a, hei hi tan lak a ngai hle a. Putar bengngawng pakhat chu inkhawm apiangin a inkhawm a, a hlah lo reng reng a, miten ka pu mi thusawi eng mah i hre si lo a, hla sak pawh i hre si lo a, Enga teng inkhawm ve ziah an ti a, a miten tu lam atang nge ka ni tih an hriat theih nan ka inkhawm a ni ti a. A inkhawm ve ziah khan Pathian lam atang, Kohhran lam atang a nih zia kha hai rual lovin a hriat a, chuvangin inkhawm te uar deuh deuh ila tih kan hotute sawi fo thin kan tuihnih duh a ni. Zana kan thupui hi Kraws pu a zui tih a ni a, kan ngaihthlak ang khan chang chhiar tur a ruat i ngaithla ang u. Hmun li laiah chang chhiar tur hi a awm a, mahse Hmun hniami chauh hi kan chhiar teh ang. Mathaia bung 19 chang 27 hian chhiar ila. Tin, Petera'n a hnenah, Ngai teh, keinin engkim kalsanin kan zui ta chia, enge kan hmu ang le? a ti a, a zawt a. Tin, Isua'n a hnenah, Ti tak meuhin ka hrilh a che u. Siam tharna chuan mihring fapa ropuina thut pha thut hunah chuan nangni min zuitute ho hi Israel hnam 12 te chu ngaihtuahin lal thut phah 12 ah in la thu ve ang. Tin mitin in te emaw, unau te emaw, farnu te emaw, Pa emaw, nu emaw, fa te emaw, ram te emaw ka hming avang kalsan apiang chuan a lehza a hmu ang a, chatuana nunna a chang bawk ang. Tin, Luka bungkua chang 23 tang hian i ngaithla leng u. Tin amah vekin mi zawng zawng hnenah tu pawhin mi zui duh chuan mahni hrehawm pawisa lovin nitin a kraws puiin mi zui rawh se. Tu pawh a nun hum him duh apiangin a chan anga tu pawh keimah vanga a nun chan apiangin chu mi ngei chuan A hum him ang. Lalpan kan zatan a thu malsawm rawh se. Amen. Cross kan tih hi hei tunlaiah beirualah kan zir chho a, a ngaihnawm a, a tha hle mai a. Zainah hian Kan thupui tak hi Kraws pu a zui, a put a put, a zui a zui lam kha a ni a. A par mawi zawng leh a khatiang zawng khan a sawi theih vak lo a, a sawi pawh a hrehawmin a ngaihthlak pawh a hrehawm deuh mai thei a. A put a put lai tak hi kan thupuiin a ken chu a ni a. Hei Kraws kan tih hi Kraws tel lo Isua hi rin tlak a ni lo a. Isua tel lo Kraws hi rin tlak a ni bawk lo a. Isua tih te hi mihring hming a ni a, Josua tih nen a thuhmun reng a. Isua Krista kan tih hian Krista tih hriak thih kha vawiin thuin chhangah pawh an ngaithla a, Pathian mi ruat hriak thih tihna a ni a. Chuvang chuan Isua hrim hrim hi chu Kraws a tel loh chuan mihring pangngai ve mai a ni. Amaherawh chu Isua khenbeh, Isua an khenbeh kha kan ring. Khenbeh nen, cross nen Isua e sawi hran theih lo va. Chuvang chuan khenbeh Isua tirhkoh Paula ten Keini chu Krista khenbeh thu kan hril thin an tih kha kan rinchhan, kan rinna laimu a ni a. Chutah chuan kan chanvo zawng zawng hi a kimin kan hmu a, khenbeh Isua khanin chu chu khawvelin an neih ve tak loh chu a ni a. Tah chuan kraws awmzia chu chuta rang chuan a fiah kual ang a, kraws kan tih te hi thil ṭih bai awm, thil hmusit awm a ni tih kan hre theuh mai a. Juda nu ho phei chuan kraws han tih hian chim uai uai khawp a an ṭih bai a ni a. Rom hote, Carthage hote, Phoenician hote hian Kraws a khenbeh an ching a. Juda ho hi chuan Kraws a inkhenbeh hi an inhrem dan a ni lo a, lung a den hlum hi a ni a. Isua pawh kha Rom sipai ho man a ni a, Kraws an khenbeh kha a ni a, an chihbai em em a ni. Amaherawhchu chuti taka Kraws ngainat awm loh chu engatinge tunah hian Aw Tlangmawi Kalvari miten hmusit mahse tlang dang zawng zawng aiin kei zawng ka ngaina hle kan tih tak kan tih chuan A chungah Isua a mut atang khan Kraws a danglam vek. A mut hma zawng kha chuan hmun tenawm, hmun ṭihbai awm, hmun hlauhawm a ni a. A chungah Isua a mut atang khan hmun mawi ber, hmun duhawm ber, hmun ngainatawm berah a lo chan ta a. Chu chuan keini a ringtute pawhin min ti danglam ta a ni a. Lal pakhat hian sal a nei a, sal hmeichhia naupang kha sal kha a lo thang lian zel a, a lo nula ta a. Lal leh upa te chuan an tir kat a, an duh duhna lal upa te pawh khan an tir a. Hnial loin a kal zel a, Tui mi va suah teh, ka vaibel min lak kai teh, chutiang khatiang ti rawh an ti apiangin sal a nih avangin a kal zel a. Nakinah chuan chu sal hmeichhia nula chu a hmel te ti tuai te lo that zel khan an lalin a nupuiah a nei ta a. Sal kha lal nupui chhungpui nu ber a lo ni ta ruah mai a. Lal upa te an lo kal leh a, an tirh an tirh thin kha. Chhungpui nu an sal chuan upa te kha a tir a tir ve thei ta thung a ni. An tir ngam tawh lo. Engvang nge kan tih chuan lal ber nupuiah Khatiang dinhmunah khan a ding tawh a, a nihna danglam daih ta a ni. Chutiang bawk chuan keini hi Kraws hian min ti danglam zo vek a. Misual kha mi tha berah Lalpan min pawm a, mi fel lo mi felah min pawm a, hremhmun kal tur vanram kal turin Kraws avang hian ih min pawm a. Tin, chu so chu la ni lo va, mihring leh mihring inremna, Pathian leh mihring inremna a rawn keng tel a. Sangkha zakua sawmkua khan Berlin Wall an tih, West Germany leh East Germany, sangkha zakua 61 atanga inthen tawh kha. Sawmkaw kum khan Berlin Wall indai danna bang khan chhut chim a, an inrem leh ta a. Khami an dai danna bang hmunah khan an inchibai a, an infawp a. East lam kha West lam an pem thei, West lam pawh East lam an pem thei ti khan hmun mawi ber an inhuatna hmun kha a chang ta a. Chutiang deuh chuan Kraws hi mihring Pathianin a do dalna Kraws, kan thihna tur Kraws-a kha Pathian nen kan inremna a lo chang ta hlauh a. Chumi zarah chuan keini pawhin chanvo ropui tak kan nei a ni a, chu chu tun kara kan zir tak kha a ni a. Hei World Cup te kan en thin a. Hmuhnawm kan ti a, tlaivar varin kan en peih a, chau nen, sawhchiar nen tikhan zanlai pelah pawh kan au ruah ruah goal tiin World Cup ah hian kan hmelhriat min hretu tumah an awm lo a, An hlawh pawh cheng khat pawh min thawn lo a, hmuhnawm kan tia kan thlir ning thei lo a, kan nghak lel em em mai a. Amaherawh chu Lal Isua tuarna kraws hi Luka chuan Kalvari ennawm a ti a, chu ennawm chu thlir tura mipui rawn inkhawm te chuan tiin Luka'n a sawi a. Engatinge chu kraws chu a ennawm em em kan tih chuan World Cup ah chuan kan tel ve lo. Kraws ennawm ah chuan kan tel ve. Keimahni film a ni. Kan channa a ni. A chhan chu kraws kan thlir hian mahni kan inhmu a. Kan chanvo ropui tak kan hmu a, misual khan ngaihdamna kan hmu a, Lal Isua khan Pathian fa nihna kha kan hmu a, kan tel ve na. Keimahni film a ni a, sal nula a pu nupui awng avanga chhungpui nu a lo ni ang khan Vanram a lang uar uar a, hlaphuahtu chuan Kalvari tlang a lanna tlang dang awm lo i thlir ang Kalvari tlangah tah chuan a lang chhandamtu nakah Jerusalem thar a lang uar uar a, chutah chuan kan chanvo ropui tak kha a awm a ni a. Chutiang khawp chuan Kraws hian khawvel a fan a ni a. Tin, Kraws hi khawvel mite huat ber a ni. Sakhaw dangte hian tih duh dah an hlawh ve lo. Mosolman te hi tuman an ti duh dah lo. Hindu te pawh tuman an ti duh dah lo. Piannawnna, karma, an ring a, khawvelah hian ten an thurin i hril hril mah se tuman an haw lo. Tirhkoh Paula chuan Galatia bunga chang sawm pakhatah khan, Keiin serhtan thu hril ila tih duh dah ka ni lo ang. Kraws thu ka hril erawh chuan buaina awm thin, a ti a. Sakhaw dangte'n tih duh dah miah loh khan Kraws chanchin kan sawi hi chuan tih duh dah kan hlawh a, martar a ngai thin a. Chuvangin khawvel huat ber chu eng nge ni kan tih chuan he Kraws hi a ni. Setana huat tham Kristian kan nih duh chuan Kraws hi kan ngaina ang. Kraws hi kan vuan tlat a, kan chhuang ang tih kha hei hian a kawk ta a. Keiin serhtan thu hril a tih duh dah ka ni lo ang. Serhtan i chhandamna a ni tih khawvel i vawi sarih hrilh chhuak ila tuman an haw lo ang. Baptisma chan i chhandamna a ni, chawlhni ser i chhandamna a ni, Sabbath ser i chhandamna a ni tih hrilh chhuak vek ila tuman an hlawh lo ang. Lal Isua Kraws hi ka damna leh ka ka chhandamna a ni tih hi khawvel hian a ngai thei reng reng lo a. Chu chu khawvel huat tham chanchin tha a ni a. Rom orator, Roman orator, orator hian te kan lehlin ang. Thusawi thiam a khatiang mi biang biak thiam Cicero-a chuan Rom sawrkharna tum ber chu Kristiante Kraws hi Rom ram atanga a hla thei ang ber hmuh phak lo a dah bo a ni ti. Khawvel hian a haw em em mai a ni. Amaherawh chu tiang taka khawvel huat chu Kristiante chakna thahrui kan phawlakna a ni miau mai a. Israel fate Aigupta ram atanga Kanaan ram an pan khan Kanaan ram an va lut a, Gilgal-ah awm hmun an khuar a. Tichuan ral an va bei a, Gilgal an lo kir leh thin a. A tuk an thawk chhuak leh a, nilengin ral an va do a, Gilgal-ah bawk an lo kir leh thin a. Gilgal kha an inngahna hmun, phit an tlawhna hmun, an RV a ni a. Keini Kristiante pawh hian Kraws atangin ral kan do a. Kraws kan feh chhuah san hian kan thlarau lam a ngui a, Kraws-ah kan kir leh thin a ngai a, kan RV, kan chakna thahrui, kan innghahkhawmna hmun, Kohhran ho tan kan ralthuam tha ber chu Kraws hi ni a. Chuvang chuan tunlai kan ramah hian kan sawi kai duh chu Kraws thleng lo a rawngbâwl hi a hlauhawm ber. Kraws thleng lo rawngbâwlna chu enge ni kan tih chuan keimahni nunah Kraws a laiah dah lo va, Eng eng emaw chhandamna atana thil eng eng emaw fawmkhawm chawp a, a kraws lai tak chhuang lova eng emaw chhuang zawk kan nih chuan Kohhran kan kal sual ang a, mimal kan kal sual ang. Tin, chutiang bawkin kraws thleng loa rawngbâwl a hlauhawm ang thovin kraws kal pela rawngbâwl hi a hlauhawm leh bawk a. Kraws kal pel a rawngbâwl chu enge ni kan tih chuan a kraws tak tak pawh innghah nan a hmang a, phaw a hmang a, khatiang a ti tawh lo. Kan thlarau chan dan mil mil a, a kraws chanchin tuipui tawh lo va, A ra vak a hmuh dan chuan chuta ka rilrua lan dan chuan tih ang chi, mihlim kal sual kan tih ang, pawl chhuak ram, mitthina inhnang fak, khatiang khan kraws an tuipui tawh lo reng reng a, an kalsan daih a. Rau ruaiin pawl chhuakin UID te an hlau a, Aadhar card te an hlau a, zan lam mumang leh an zel din belh bawm an ring a, Kraws piah lam daih an kal a, Kraws an pumpelh a, an kal pel a, a hlauhawm em em a ni. Keini Kristian Kohhran te innghahna chu he Kraws atang hian Pathian thu kan sawi ang. He Kraws hi kan kal pel thei lo. Engtinan intodelh te, political education te, social front kan tih ang chi hmalakna zawng zawng pawh va sawi ila, politics pawh khel ila, Kraws behchhan veka kan tih a dik vek ang. Amar chu Kraws kan sawi tawh lo va. Lal Isua chu ta khen beh chu keimahni nunah lungphum a hmang tawh lo kan nih chuan kan thlarau chan danin enfiah ngai tawh thin. Chuvangin Kristiante tan inremna a ni a, Gilgal ang khan kan innghahkhawmna hmun a ni. Vawikhat chu kan pastor senior tawh lam Posting an transfer ah hian ah riang ho ang e ni hnam chek nawk ah hianin an dah ah tulna avangin kan senior yes in a tlawh a. I awmna hmun hi vui deuh lo maw? Hei senior lam tawh Aizawl te pawh chang ve thei tawh awm tak i nih laiin hengah hian in awm mi in hnuai kil chep deuh mai in luah ta si a tia a chhanna chu rilru khawih khawp mai a. E Kraws atang hian hmun hla awm lo reng reng. Hmun hrehawm ber pawh hmun nuam a ni vek alawm tiin a chhang a ni. Engvang nge kan tih chuan chu pastor chu kraws a innghat a, ka awmna hla e mai tia vuivaina nei lo va. Engkim mai kraws a innghah chuan kan rawngbâwl hna zawng zawng hi a dik vek a, a fel vek mai ni. Kraws thleng lo a rawng kan bâwl chuan, kraws kal pêl a rawng kan bâwl chuan kal sual a awl em em. Sangkazakua 14 ah khan chhim lamah Lungrangah Presbytery a awm a, chutah chuan Mission sap Pu Buanga kha Pu Buanga ho khan an nei a, biakin sut nghengin a thu a. Thumak ka sawi nin thei loh chu Kalvari chanchin a ni. Engtin nge Pathian famal chu misual ka tan a lo thih tih kha an sa a, an nawn tluk tluk mai a. Pu Buanga pawh khan a tih ngai reng reng lo. Tian a kut thi tian a vai a, a chang leh vai chho a vai chhuk leh a, a mittui te kha parawl tuau mai a. Hlan an sak tawp chu a ding chawt mai a ni. Unaute u, a takin Kalvari tlangah khuan ka kal tawh a. Isuan khenbehna hmun pawh chiang takin ka fang tawh a. Amaherawh chutilai lungrang biakin suta ka thu ang reng rengin kraws hi ka la hmu chiang ngai lo a ti. Ralkhat hriat ni lo a, keimahni nun ngeiah khan Kraws thuchah innghah nana hman tlak a nih zia kha khatah khan a chiang chu Kraws chu. Chuvangin kan chanvo ropui tak hi khatah khan a awm a ni tih kha kan sawi duh hmasa a ni. Chu chu ka sawi tum a ni lo va, kan thupuina tum tak chu a put a put kha a ni. Tah chuan in pakai dawn teh ang. Thupuiah kan lut tan dawn tihna a nih chu. Chutih chuan Lal Isua Kraws chu kan chanvo ropui tak awmna ni mah se, Kraws hi kan hlimpui a, kan lampui a, kan mittui a tla, kan biangah mittui a luang zawih zawih mai a. Chu ringawtah chuan Kristian te kan tang thei lo. Chutiang taka kan ngainat Kraws chu a put a put tur a ni. A nih leh a put a put tih lai tak hi enge awmzia niang? Tian a sam zawngin sawi ta ila, Isua vanga thil kan chan hian kraws kan pu. Isua vanga kan kalsan hian kraws kan pu. Isua vanga keimahnin kan tuar hian kraws kan pu. Heta kan chanvo ropui a sawi a kan sawi hi chuan camping-a te crusade-a te pawh lang thin. Thuhriltu ten thiam tak maia cross chanchin an sawi chu kan biangah mittui luang a, kan tap a, kan hallelujah a lawmawm em em kha kha dik vek mai. Amaherawhchu biakina kan mittui titatu kha hetah biakin pawn lamah a put a kan put dawn chuan biangah mittui a hul phak mai a, thlantui a luang zawih zawih mai a, kan huphurh a. Chu tak chu zana kan thupui bumro tak mai hi ni a, bianga thlantui luang khawp Hei cross kan tih reng reng chuan mawl te kan hrilhfiah chuan kawkalh tih dan a ni mai a, cross kan tih hi. Tian cross kan ziak a, thing in kawkalh kha a nia, khatiang deuh khan in sawi ta ila. Chu chuan nang leh ke a duh dan Pathian thuina a lo kawkalh fak hian cross kan thleng. Inkhawm lo mai kan duh a, kan thinlungah inkhawm tur tiin Pathian thui min kawkalh fak a. Hlep ruk mai kan duh a, hlep ruk loh tur tih kha Kristian chuan kan hria a, min kawkalh fak a. Mi han chhan let mai kan duh a, ngaidam rawh tiin Kraws chuan min lo kawkalh fak a. Kawkalh kan thlen apiang hian Kraws put tur kan nei. Lungleh kan awm laiin nu pakhat a lo leng a, A mittui a tla a, enga ti nge ka ti a. Khi lai veng chhak nu khian cheng sang hnih ka cheng sang hnih a ba a. Ka pe tawh che ti tlat mai ka dawrah lo kal a. Ka babu ka va la a, pek loh zia kha nen tir a, ka pe reng tawh che lawm a ti a. Engtik lai nge min pek ka tia sawi tur a hre si lo a. Ka thin a rim lutuk a, kan hau hrep dawn a. Ka thinlungah chuan ngaidam rawh aw, ngaidam ang che. Lo lut mawlh mawlh mai a. Ka thulh let a, choka ka lut a, ka thinrim khan hmai te ka va phih a. Hmai kan phih kha kan chhuak leh a, hauh leh hrep kha kan tum a. Vawi sarih ka ti lo, vawi sarih hmun 70 ngaidam rawh ka ti zawk che sin a rawn ti leh a. Chumia tum dan rawn rawn kawkalh fak fak tu kha Kraws a ni. Tah chuan a sawi zel a, chutiang tak mai ka thinlung a lo lan thin avang chuan Aw Pathian thu i hnawk lutuk ka ti ta a ni a ti. Han ngaihtuah ila kan thlarau lam nunah hian Pathian thu hi a hnawk fo mai dawn a ni. Nupa kan inhau a. Thiamthu kan neih chhung chuan ngawi bik nih kan hreh thin. Kraws avanga i ngawih theih chuan kraws i pu ang. I nitin hna office ah te emaw harsanna i tawk a, i thiante nen in intivui vai a, a ngawi zawk a i tlan zelna hmunah. I ngawihna chhan chu Lal Isua nih zelna hmunah khan kraws i pu ang. Min kawkalhtu Pathian thui keimah nena hnawk tial tial dawn Kristian nunah chuan Dale Moody-a chuan thlarau mi nun chu a tluang pur pur lo, a hnawk ṭup mai ni te lo. Chuvangin Kraws put hian hnawk a, kan han put dawn tak tak hian inhmeh lo kan inti ṭhin. A chhan chu min min hmusit ang. Min sawisel ang, min diriam ang, min dem let ang tih kan hlau tlat mai a ni. Amaherawhchu min dem let ang tih kan hlauhna hmunah Lal Isua vanga kan tlawm ngamna hmun zelah khan vanin min chawi mawi si a ni. Chutah chuan Kraws kan pu ngam angem? Decision siam hi a pawimawh a. Pilata pawh khan Isua chu ngaina khawp mai kha mawle. A sualna ka hmu lo, ka chhuah mai dawn a ni aw a ti a. Mai hunah tui a va bul a, kut a sil bawrh bawrh a. He mi fel thisen in ka thiang e, nangnin in tih tiin ti ro tiin mipuite hnenah pek let a tum a, mipuiten an duh si lo. Rom aiawh a, a chunga thuneitu i ni an ti tlat bawk si. A au rawi rawi a, Isua, in tia hi engtin ka tih tak ang le? a ti a. Isua chu a tan khawp mai, a ngaina khawp mai, a sualna pawh hmu lo a ni. Amaherawhchu tawpah chuan engtin nge tih tak kan tih chuan tual thahna avanga tanin an khung Barnaba kha a chhuah a. Isua erawh chu Kraws-a khen beh turin a pe ta a tih kan hmu a ni. Khatiang khawpa Isua tantu khan a khen beh tir tlat. A chungah decision dik tak a siam ngam lo. A tawngkam chuan a tan. A tak takin thutlukna a siampui ngam lo a ni. Kraws-ah khen beh turin a pe daih. Zanan keini pawh hian ngaihtuah ila, practical takin kan nitin nunah hian Kraws put hi zai atang hian zir tan ta ila, naktukah eng emaw kan tawk mai thei. Thiante nena inhnial thinrim leh harsatna eng eng emaw kan nunah hian a lo thleng mai thei. Chutah tak chuan a tlawm zawk a i tanna hmunah. Kraws i pu kang ang. Mahse tlawm a tha tih hre reng chunga i tlawm ngam lohna hmunah, kraws i pu ngam lohna hmunah khan hlawkna i hmu lo ang. Chu chu kraws put chu nia, a laia Isua tih ang khanin khawiange kraws hi phun a nih tih zawt ta ila, Mihring leh mihring kan khingpuite nena ka inkarah zel hian kraws phun a ni. Kraws kal tlang hian then rual kawm ila, kraws kal tlang hianin office kal ila, kraws kal tlang hian hna thawk ila, thil kan tisual ngai lo vang. Kraws kan ka laiah Isua khami kraws kha in phun kha kan an thinrim tak tak chuan a phunna te hi kan sawn dawr dawr mai a sirah kan dah kraws kan en tlang duh lo a chuvangin kraws put hi kan inhmeh lo kan inti a kan an put dawn tak tak hian Kan put zawh tawkin a then chuan kan tan tawi a, rawng kan hnawih thul a. Incheimawi nan a hman mai chi ni lo a, engtinge hla phuahtu khan a tih kha, a saw ral tiang tlangah kraws hlun tak chu a ding. Tuarna leh mualpho tar lanna kraws hlun, Old Racket Cross an tih chu. Suih mam chi a ni lo, tan tawi chi a ni lo, rawng hnawih chi a ni lo. Mualphona kraws, thiamloh channa kraws, tlawm zawkna kraws, ngaidamtu nihna kraws, chumi chu put harsa kan ti thin nang leh kei hian. Chuvang chuanin kan huata te leh keimahni inkarah chu hraw chu a ding si a, nang leh kei hian kan sawn lawp lawp thihna sirah kan hnawl a, hraw pu lo hian kan kal thiam zawk. Hraw pu lo hian kan hlim zawk emaw tih mai tur a ni. Hraw pu ta lo hun chiah hian thlan tui a luang thin ti rawh. Zanah hian Kraws hi kan pu ngam tak tak em? Communist hovin nula rual an man a, Kristian Kraws in phat loh chuan nula in nia saruakin kan hlip vek ang che awng a. Saruak ngal ngatin khawpui hi tian kan hrut anga khawlaiah kan kai ang che awng a. Pindan an inrawn ta nula ho chu engtinge niang a va zahthlak dawn ve an ti an mang ang hle mai. Amaherawh chu Kraws an vuan tlat ta a, saruakin an rawn kai ta a. Nula ho rilruam chu a sawral tiang tlangah Kraws hlun tak chu a ding tih hla kha a ni. Rinawm leh nghet takin chu hraw chu vuan ila, hreawmna leh mualpho pawh dawn lovin, nakina vanina min la hruai khawm anga chatuanin ropuina kan chang ang. Chu hraw chu ka vuan tlat zel ang thlafam dai rial ka thlen hma loh chuan tiin Saruaka zak ngawih ngawih tura kal kha hlim takin khawpui kha an kal tlang tir ta a ni an ti. Chuvangin Kraws hi nang leh kei hian kan put ngam lohna hmunah hian mahniin kan tuar. Ziaktute an sawi thin angin Kraws pu peih lo hian a aia rit hi kan pu ngei ngei an ti alawm. Chuvangin Kraws hi pu mai ila, vawikhat chu indona hmunah pawh sipai ho ruam ruamah ral lak chung an insem a, an ri dur dur mai a. Pakhatna kan ni, hnehtu kan ni an ti a, an chapo em em mai ral lak chung an insem chu hlimin an lawm a, hnehtu an nih avangin. Sipai pali chu an chhak tlangah an an leng a, tlang atang khan kawl an an thlir a, kawlah khanin kraws an hmu ta, ni tla turah khan inkawkalh an hmu ta. Isaac kua cha hlan sa Isua kraws mak tak chungah khan ropuina lal thi ka hmuhin ka hlawkna ber ka ngai nep a, chapo uan la ka ngai tlawm a, an mittui tla ta. Pathian Krista thihna lo chu thil dang engmah ka ngaihtuah lo. Ka ngaihhlut thil tinreng pawi ama rawngbâwl nan ka pe ang an tia, an ral lak sum zawng zawng kha rawngbâwl nan an pe ta a. Engkim mai hi ka ta ni se Pathian pek a tawk lo. Chutiang hmangaih nasa chuan thlarau nunna engkim a duh tih an an sak thlen chuan anmahni ah kha missionary an inpe ta an ti anih chu. Kraws chu channa kraws a ni. Kraws chu mualphona kraws a ni a, mahse van lam tih lawmna a ni. Kan tlawm zelna hmunah van khian lawm a, Hallelujah Lalpan a hmu leh ta tih a nau rual dur durna pawh khami hmunah khan a ni. Chuvangin kraws hi kan pu ngam angem? Zuina kawng hi a chhuk chho khawp mai. Kan hma mihuai kal ta te zawng zawng pawh khan thi leh thau pawlin he kraws in an lo pu a. Hebrai zia kan chhiar chuan thingzaina zai hmun an awm a, tel sawva an thlak a, savun nuin an tuam a. Khawlaiah chung ho tan chuan khawvel i awmna tlak a ni lo a ti tawp mai le Hebrai ziaktu pawn. Mahse an chanvo an chhut a, Thawh lehna tha leh zual an beisei avangin chhan chhuah an duh lo te a ni. Chuvangin vanram pana kan kal mek lai hian keimahni min ti hnawk apiang hi kraws put hian tia hneh vek theih chhungkua tuarna lo thleng te, natna leh thihna zawng zawng te pawh hi van tin zawn renga kan put chuan kha kha miin hlawk nan an lo hmang tlat. Spafford a in leh lo a kang vak a nei zawng zawng a kan zawh tawh hnuah khan E, Pathianin chi Chicago aw England-ah Mudia rawngbâwl hna pui turin kan chhungkua min ruat a ni ang an ti a. Mudia rawngbâwl hna pui turin sum leh pai pawh nei tawh loin in leh lo engmah nei tawh loin an inruahman a fanu pali te leh a nupui kha kal hmasak tir a. Message a dawng ta. Lawng chhiah i fate pali tui an tla hlum a, i nupui pawh thi chhawngin damdawiin an dah an tih chu. Pafo te chuan e chutah chuan kal nghal a ngai nih chu ti a. Lawng dangin a nupui te thih aw a fate thihna hmunah chuan a kal ta. Chu tuipui a fate thihna hmunah chuan Captain chuan ka pu en teh, hetah hian i fanu pali ten tlak hlumna chu Pafo te chu vanah van lamah dak vak mai a, a tap vak dawn emaw an ti a, a teuh lo mai. An dah vak zawh khan lehkha ziak ta zawih zawih mai a, hla a lo ni ta a. Chu chu kan hla buai hian a awm. He hla hi a ni, Khawvel hru chhuak ila Lal Isua ang hi, thianghlim leh fel ka hmu lo ang, a nunna min pek avangin ka zui ang, hrehawm tuarin re thei mah ila, a pawi lo, a pawi lo, chatuan nun a chang thei ilangin. Mizo tawnga a pawi lo han tih lai tak hi eng emaw lam a ngaih thei nia. A sap tawngah chuan it's well, it's well, a tha e, a tha e. A nupui fanaute tuarna zawng zawng kha Lalpa i rorelna ni chuan a tha e, ka pawm e. Kei leh kan chhungkuain chatuan nunna kan chan phawt chuan he khawvela thil thleng zawng zawng hi chu ka pawm thiam e tih tluk pui a ni. Chu hla chul lo chu tur chu tuarna phena phuah chhuak ta. Chu chu Kraws pute Pathianin a chawimawi dan chu ni. Chuvangin nang leh kei pawh hian tun hnuah pawh harsatna kan tawk zel dawn. Khawvelah chuan kan duangin tumah kan awm thei lo. Chutah chutah chuan Lal Isua Kraws hi pu zel ila, tlawm zawk chan chan hreh lo ila, hnuai hnung zawk chan chan hreh lo ila, kan chan dawn a nih pawhin Kan caan tam paoh ve le kan hlawk ang a, kan caan tlem chuan kan hlawkna a tlem ang a, caan mial aw Pathian thawi kan tum chuan hlawkna kan nei miah dawn lo a ni tih hria in he Kraws hi nitin kan put theihna turin Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen.